zalen nadar pasal tha thangzi ka then thum na ziak tu monte khiang te chutia lai nu ni te na ti tui takan vor lai chuan pian deng a churon lang lol maya a mela chuan dinglo na om ti hriat ngoi hian thangzi ka le lai ve ta chu aron melding ngar maya pian deng a chuan amit menga man mo na lo lang tel chung chuan a han siai zawa chu ve le lai ve ta chuan khonge mong te po kham do na kan hriat chu le pian deng eng thu le hlang nge ni nga ya email kha adik zan lovaka hriat chu le a han ti chuan pian deng a chuan eng dang ni love nei lai zurui mo le zak hau lovin kholaya aw vak maya ati ta ka chuan tite thangzik iwangai venteng miang tin lai nu ni chu anmang tha ta zolbuk pia tual zol lai dewa chuan nei lai chu aloin so mai hi lo nia lai ve tale thangzi ka chuan an muwata chuti rual chuan pian deng a chuan atong kama chien mi noi chie hi aching riau maya lalpa sil masalwa in khap dai thei kan rin wanga lokal kani an ti chuan thangzi ka chuan i thian te ka lo hrilla nak tu jing wa trina chuak thei turin lo in ringang cheu ulai ve ta te na hian in lo om khom don nia kan walu pa po kha arukin lo hril mai te tina tir liam nga la chuta lai ve ta chuan kha kham sang tlang wal tia moi lo khopa a ti so chu le nei lai tia odam dap hian nei lai chu han thle ka nei lai la chuan room zet thian lo melin kaum dan soi sel tur hian tungei nia kal kiang mai te ke hi lalmual kil phachin nei lai a kaninga ye alo lati pang maya lai ve ta chuan khai chutiang thun soi ngai lo ve zanin chu zolbu ki kai lo mai po awangai om em ina hola mutoro le an ti dam le thluam ta ka chuan nei lai la chu apong portol tolemoti tur hi nia amazon le chil han chak that pa hian in ti pasal tha chop ve mai khan ka zile eke ba le minan ti khang lan chu le kadu le zolbuk chu ka kai lo wanga loin rol buelo mai ro ati khum le tamia maya chuti laya live vitamin mengdang lam ta thut chu akianga ngoi renga ding thangzi ka chuan alo muchiang hle maya chuta le nei lai chin hai chil thutin a bengkiu vong khop chuan an beng ta le ake pani vor suo chuan lei chara zangthal zong chuan a tluzu maya arui lu hainen chuan tho po tho thelo hian amuzoi tareng maya thangzi kala chuan han nui su pa hian izai dam nei na tlinin ido thei hle zok mai kha ani toratan chuan atok mel viau mai ka ti kan zon ho mai donem niang an ti chuan live ve ta chuan mai maya zurui zon ho hi kan balove ti hian har huna ho ve mai ro se tite kan nau te ho khan min lo be se reng toin karinga kanin lami pan teng miang tin live ve ta tein lam chu an pan san ta in an thlen lai chuan leng not ar po akhuang al towa thangzi ka chuan han nui sak pa hian kan nei lai mai chu hun min va pai sak deuh ve mole zolbu kai point thla sunom room don ani hi a han ti chuan lai ve tala chuan khaya kan wang khota na ke pen kan nia in thla sung du ma ta chele alo ti deuh mu thunga thangzi ka chuan pian deng ale midang te mu chuan kha min lo nga rei to em a han ti luam chuan anau te ho chuan reilove nei lai thal huang kha kan ron mu manani tinan nui tat hloma thangzi ka po chuan ani chuan ko zola hen rel tlang mai miang rei han soi tur pom love
ati taka chuan rol rala an chet dan tur chu an soi tan nga la lai ve ta chuan kan valu pa uop na hnuaya kan an tal vel tur chu ngai po ngam zan mai ka ti hian ro re li tan ngal rum mai ang miang ngun takin ka thu soi hilo ngai thaula tin o chu han thian khara kan chak poi khuwa tanga ron luang thla tui ri wang hi kan zonga tui thum penga velama kualin kong hi acheng chedeu dona kan phim khul hle chu nga yang ti chuan tui thum penga tangin tiau phau kam kan thleng thlanga tiau lui ron fin tu pan chovin pum siamin tiau ral chu kan kai dona ni tiau lui chaka hian leithum khuwa lalchak le huai sen tak sukte le hual ngo in do laya an pasal tha chuan tolol ni thin hual za sela khuwa in za somriat an oma an ni nen khian kanin tlo po ngai meu lova an ni nen khian kar hlat thama wangin kanin tlo po ngai meu lova khilal hual za sela khi patorot le ngai tuana tlem tak nei mi ni lain miril ru thatop ani ve thunga puan pha phula ton zanglal hau pumalutan tu khania nakin zela po tlo po hun kan la nei mai theni achan chu heng pai ten ham peng sang le poi ho te hian min kar che tlat maya atlo po kan la tlo po ma na le kan thi sen hian ngam viau ma sela kan chung te kan ngai tu tel hi atul fo dona kan lu sei puiten ni wangin kan la pur nge chu ka ringe ti chuan munzau lal pairo alaka kan rin na kan ngat tura ni lo thunga tin mau hak mun an ti mai sailo tona pasal tha zakhu ma sapui mai chaina mun kan thlen huna kan sir hel lenga chumi nu chuan hrui khong ngo pui kan lu tang ta chuan tui pui kan dai kai nan hrui kan mamo dona chu ngo puya chuan atam theng ber hrui kan chat dona ni ti chuan triau lui kan thlenganga an kong tum chu kan zo ngatang keini an chia khuwa te hian chuti te thuta an wang khuwa kan lu hi an ring don mia lova khothim nuwa zel kan che don nia kan tla tur faisa nen in buat sai tlangila engchen nge kan cham don ti la hriat ni heksu keini kham sang khuwa mi sang wal rul te hian thingam lupuin malam kan pan don ania thei to i chu tlang ang ukhai tia thlaeng hnuaya an kaldan turvel tu lai vai vuta molte thai mewa anin hril hnu chuan kham sang mi sang wal te ro rel chu eng tiang chen nge an chet chu ta kang le chuta lai ve ta chuan tikhan soitur dang nein lo mem tia han zoa an ngoi thia ta ka chuan ole karuam man na chu kan pom tlang ti na niang mo a han ti chuan an lu chun lo butliar tliara chuta lai ve ta bok chuan tirule zolbuk lami panang miang ko chualama in nga khoma tila chuan zolbuk lama kan valu pa hian kan jinga lo tel ve turin thang thianga pa ponga chun hlea rang chunga te hi aru kin lo hril hria sela tin chumi zana an ro rel chu an du tok ta atuk jing khochak lama tanga nilo chuak lang de chuan kham sang kho ko chua ral thum kim ne na mi sang wal som chuang zet mai thatho nai na bol kha lau na pian pui velo thingam lupua malam pan tur ta chu achun eng siara lai ve ta le thangji ka ba ka an valu pa chau chuan silain kenga heti hun lai hian kham sang khuwa hian silai som tha chau an kola ralkai thei chinero chu an vain mi za somriat vel anom thungani chuta valu pa chuan khaile lai ve nangin ma hruela thange a han ti chuan lai ve ta po chuan niang miang muang changin malami panang o tin ma chu hruai nga la chutianga choma tha zet an kal hnu chuan mau hak ram chung chu an thleng tamai renga an chak loka kongtum lo in phan riak chu lai ve ta chuan han ko zau
pa hian khi kong tum khi kan chakral hual za selal naram leithum khopan na chu ni ya ani khi lalchak le huai sen takani pasal tha po khwal kai hat khopa misat khokheng hual ngama keitona thasete an oma ani nen hian kan kar hlat thama wangin kanin tlo po ngai meu lawani tian soichar charpa chuan kalzelin sui khong ngopui chu an lu ta live ta chuan naute u thom kha idim sham tengu tin ama loka sanulian thazet maile tharlam tak chu an mel arala an nau hruai te chu engang taka chhor tlak le rin tlak nge an ni ti chu fiadu na thin lunga putatlat maya chuti lai chuan khuala chu thim chul to mai sinen an ram huam chung ani to lo wangin mi rangwal te chuan thoman dim hle to maya chuta lai ve ta chuan ole naute u ta hian ria bu kan sualanga kan thanglok ku run luani to wangin hadam taka chol kan mamo dona zanin chu am taka mutmu kan tua ngai ni naktu khi intani chin chetla tak ani dona wangin in rilru lein taksa kha ti hadam shramang cheu then khat khan mauthein tui choi tur zong ula a then khan changel na le me chem tur te hi in lo boi puyanga tin mani ma ti turom chulen nge tumin an phesang sanga chuta thangji ka chuan piandeng tia silai chuan pek pa hian in mamo takin ma se a thei chuan silai man lo ram hin tum don nia tina cha nga la piandeng aten luimong la man zo thlatan chau ti chuan an ma hian sapuilian thazet mai hian sabopi alo khelri bup mai chulo ni in an phuzok thei hiala chuta piandeng a chuan silai cheng chuan kaw rapin tu ma khatlan se su o in ring reng khan omro tin asilai ken lai chuan chu sapuilian zet mai chu han tin wanga chuta piandeng a chuan aivel papong lam ni dana kalang o ti pa chuan akebula thingtang ro chu la in sakei hnung zanga tak mai chuan awa voma sakei la chuan rangzet hian piandeng a telam churon hoin ahan room hem mai le ram hnuai pasal tha thom chu aringin chulai ngokhok ruma an ha hum le zet zong tiril hi afan tlat mai ni chuti lai chuan an chak loka silai cheng kaw sa nimpi kara thureng lai ve ta chuan mu hau lova chuta piandeng a chuan isabop kel lai khala la rang takin kal kiang te nang ne na buina nei hi kan du lawania ahan ti fiak thak po chuan chu sapui chuan a thu soi chu angai poimo lo hle maya chuta pa pong a chuan mai che chuan le tin a chem pui nen chuan a hnai chilta chu vele piandeng a chuan e heu le silai tel lovin kan beidon ti na em ni ai vel che veng le kham sang mi rang walrual kan ni nga ye ti pa chuan chem pui phorin an ve ta them maya pa pong a chu sakei chuan a ron zuan ngal zat mai renga ma se ani chu rangzet thian lo personin sakei tu khuma chuan a han sat ngek mai zong chu sakei chu arum ring hle mai le chutia sapuina tur thin rim han virzok chuan piandeng a chu thin rim zeta en chung hian zuan tumin an op niam le a chuta zuang kang le chia ti chuan live ta silai churon puakin chu sapui chu lea chuan tlathu dupin atom choi thei hiala sakei chaldar taka silai mulu na kopha ta tanga thisen lo chuak ngiai chu nai chilpa hian piandeng a chuan live ta ka na bul se ta chuan a han sa chia mai zong reilo tea chele turom lovin azal zuita chuta piandeng a chuan ulai vet kan nun nai chan hi ma wangin kan lo me
tina han nui suka lai ve ta khan silai khan ron kap lo ma se pian denga chuan asa hlum thei chu ain ring ru hle zo kani mau the tui join an buk sul na mun an thlen chuan meite nunin an fai saken te chu an chu ma an sarep ken te po chu an mei chema chuan thuk phu min thangzi ka chuan nau teu in thin lung khan hlau na pai lo sela malam pana tumru na kha vongnung zel zo kang cheu hlau na nun nei tu chuan thina nai thin phim khur na kha pai tel reng ula it sig na nun pai bovin inin mangai na khan in thin lung kha lu khat zo ro se awai thalam kan ni huna meu chuan in thazar nuaya ngai ngam takaleng tur kan ni ti hi in renon fo thin don nia a han tidap dapa chu zan chu are hle maya khuan nu nung om hun vela chuan thangzi ka chu amumeng kar maya chutia mudreng lai chuan an thlang lama tanga vailo rim thli na ron beng chho chuan a hnara ver zar mai le chu vele thangzi ka chuan che heile an va fim khur deuh vele mei cher po chingam lo khopa kan lampan tu te hi khual tha chu an ni me lo tlat mai ka ti tina bulamu zakhama chu an ril rusa sa zakhama chuan uzik an lo hnai tak tak ma hian kan bo chil mai don em ni a han ti chuan thangzi ka chuan nilove engzat ngen ni kan resi lova tin midang tui takamu te chu an ka hupin an kai tho sap hloma ti chuan thom dim taka buk chu chu sanin thim thama chuan anin sem dar ta thlaiang chuan thing na kara en na ron chuin chung mi sang walte tan chuan che ta tinuam hle maya thangzi ka chuan asilai cheng chu han kaurap pa hian bek samzial film khur taka an buk lampana lokal te chu thlaiang hlim thla chuan a hmu chiang hle maya thangzi ka chuan mi paru kan ni tia hrian hnu chuan an hruai tu pa ber nialang chu silai tin chung hian cheto su hual be vekin ni to in silai kha le da thanga ro a han ti chang khal mai zong an ma ni me mi thak tum tu te chu chung lu sei mi sang wal rol te thanga chuan an ok ta zo kani tin hria in an ho tu pa chu ading khong la maya chuti rual chuan lai ve ta chuan thian teu in kuang lo in norani me mi thak duamin ve tu te chu keini lu sei ho hian in laka do theina kan lan tir don hau lowania tin an ho tu pa chu silai chuan lo tin ko wa maya chu pai te pa chuan a ma thlaiang hnuaya chiang lo takalang phe ruai pian dik zet mai chu uluk zet thian han ena helai rama hian engwanga ria buk sual ngei ni le tia han zo chuan lai ve tala chuan engwanga miron ve ngot ngei ni le tina lo zot le ve khau thunga chuti pa chuan han nai hretin asilai chu akut king khata hu min achem pui a chu phor chuak zal zala chu pai te pa chuan lo nui huwa pa hian wai khati zong khan mo kan ti dona tia soi zo rual chuan asira anaw ngoi renga ding chu pian denga chuan rang zeta do chu azok pa hian alu wai nop khop chuan an hloi pheite re ngale chuti rual chuan tre thotin July muna chuan ding changjok ni nge tumin keikani in tichin pasal tha te chu anin nuai tamia mia maya mishing na tur treri chuan July ngo pui chulua khatin teizang pasal tha chu panni chia an bang ta chun le chuan an hroi tu pa chu achem puya thisen kai luai chunga han ko vu pa hian nangkha ilu kala don ani tin aban puam thler duai kara thisen han farfap fap chu han mel zokin apan ding te cher maya chu vele kham sang tlang wal te chuan an mel ma te zinga ladam om chun pahnih te chu hual ngalin an ni chu an manga ang tak zet to ni
an hoi na lama pia nga chuan lu sei tlang wal te mel mu tur chu a om zel mai sia chu ti lai chuan le tlu to la thi chia si lo thi sen in a bual kha tlat to paite pakhat chu chun hle chuan a bek sam zia chuan han pot nokin mel che ho en ro le tina chempui chuan a ngong chu han sa chok zok mai zong chung ladam om chun te chu an zamin an khur chelo chau to maya chu vele than thianga chuan pakhat zok chu an nungzanga chuan han tlo popin chu ti han petek pheinok nok chuan alu le ngong per sang nol khopin thangzi ka chempui chu avadong ta sia maya chu vele aladam om chun chu leya chuan thing thin khur lok chung chuan ngai damadil ta lai ve da chuan lo changin tu nuwa chuan ngai dam dil ngain om to hau suang che ti pa chuan a chempui chuan vai phezokin chu palu le ataksa chu a sang le tanol maya chu ti pa chuan lai ve da chuan hetiang mi hring doi zep chunga zangai nalan tir hi omzia ommia lawani khatia ti mai kha thazo ke a han ti zui supa shui khong ngo pui ti bai om tak nuaya lu sei pasal tha le teizang pasal tha te thi ngam lupua ananin nuai mia ta ka chuan chulai ruam ti bai om zet mai chu thi sen thang rim chuan a lo khat ne hle maya jing khowar turin tham vela chuan an bul vel po a mu thei ruai toa chuti line kham sang ke te rol te chuan anin be na ma chon chu an kham lo hle ni hian a hriata liam te nau nei te chu om ve bok ma se nun na chan pakhat man om lo ani chuta lai ve ta chuan kha hun rei lo te liam ta khan kan dam ko chuana hrilani ti in man thiamin ka ringa tuna chuan in mi tha tak te lu vun kha va hlep ro le inip te puya khan akula kan ria buk sul na mun la han lua lum le tla ka ni to lova an ruang ro chu mun khata hian da kho mila kan kalsan mai don nia tian nui su pa chuan kha kan bul tran na chau alania chun lei kha hi athat karinge tia an mei chem na vai vut chu thamin aban puam thler laia chuan an bel sak to maya chun le chuan engtin nge tha ti hriata ka voi khat hriat na ni an ti chuan pian deng ala chuan a tha ti ka hrebik lova ilo ngei hlau takin ti thu mai nia alo ti sam e mai zong a soi zo rual chuan pian deng among chu ari ngal thlor maya thangzi ka po chuan lo nui huk pa hian tamai mai thin cheu chuana khomo chun le kalo en chiang teang ti pa chuan chun le liam chu an en saka chun le la chuan akhai eng thammani love hetiang chu choi ti tui to le kalom le alo ti vengal ngal ta ka chuan anau te thin lunga huai sen na le nakin zela po kham sang ta na an poimo tur zia chu an ngai tu rawa ti chuan run lui lam chu pan thlain trio pho rualem lo zet mai birulaya chuan an chol ha dam ta chun le kho sa zia chu live ve da chuan alo en le rak thina aban thi re thelo chu amel le ral thina wangin ato pa chuan chun le ai velanen hian kholamin lo pan mai don em ni iliam kha en kol lo chuan a thadon lo tlat mai a han ti chuan chun le la chuan ulai vet hola lo ve a ana reng lo ka ngai tuam lo ve a lo ti vet lat maya lai vet chuan ani chuan in thla sun na tur om mia lo ania a han ti le shama heng rol tharte nuna tlom ngai na bet lat hian kham sang khuani chu awati nuam don chiang tak em an hruai tu te hian an zir la taka an che reng ni se an valu pale pasal tha te mitan tlungin anin dom ton thiam mai te chu an fak omin an en ton tlak hle rengani
nakin dewa chuan khua churon varin leilung pon kham sang mi sang te poi soi lau tak chuan an ha chol na mun triau lui vot rai le thlifim tho heu churon en tranin ni chuak eng moi tak chuan tuibur hmuam da vela aron zui vele nga zata a liam tur berla chuan fiam thu thoin pa ponga thukun bulak lak chu akun nga na han phe sak zau ta ka chuan asir tluk ta midang ho chuan lo nui darin aral muang thokhatani tian riat chuan thangzi kale valu pa lai ve ta chu engemaw soi turin an kal hrang ta chuta thangzi ka chuan an pia teizang ho in khuarna leng sir khopan na kong chu han ko wa pa hian triau lui kan na chan khan hi kan dap don nge nia kan nau te hi kan fia zok don le tin tuipui ni zet mai chu han thlir vunga valu pa chuan chet sual mai po ol zate amai ro chu inti dan ni sela akana tur khan rem po om miel mai theinia tia athin lunga be seina nei chu an soinon le rama live ta chuan thangzi ka chuan melrul pa hian nauteu in rui cha kha pani sui bel bom ula in konga nget takin tia soime lai chuan an chak lokomi ring thom chu an riata wangin anin sa seng ngala thangzi ka chuan akut tang pathum chu han ti pir chawin live nangni khan tur pik pan wat teu huna tlem tonia tin thom lo chuan lama chuan alim chho ngal puat maya an lu sei pui te chuan triau kam churon thleng thlave ngalin an matlang walian tak mai an lu sei pui chempui ne na lo ding wang le akianga rol thar rual in semdar me teanan mu thut taka chuan an phuchiang hle maya thangzi ka chuan an ho tu pa ti riat ngoi palian le sektul mai en reng po achak thoka tang ti riat zet mai chu akho sajia chuan a boire lo hle ani ti a hre theya chu pasal tha chuan amit chuan len kwal rulin thangzi ka te chu rin hlel na mit chuan han mela chumi hnu chuan anaw te chu amalte te chuan han mel kwal le in chu chuan anaw te thin lunga chuan engtiang chen nge hoisen na tuang le chu pasal thalian le sekzet mai chu anaka ram hnuai pasal tha ham na langkul mai chuan atipa zual hle hian hriata anaw hruai paruk te chu han en kual le hrekin anaw te ho chu in ring turina hril ninge turani anin pei mel hle to maya chu pasal tha chuan thangzi kalama pen khat an pen le chia chuan pian deng le pa ponga churon dok chuak zokin thangzi ka ma tak chuan an ron ding ta chat maya chu thil chu pasal tha hual nga ma chuan makati hle nge ni an ni tlang wal tuai tirte pani hi at so wanga a ma ding an ni lo ti hre chiang tu thangzi ka le hual nga ma chuan tong chua zai reng an rel lova chuta hual nga ma chuan ama lo en kal tu tlangwal tuai tir pani te chu athin lunga ngai san ruk na chu lo lang chuakin han nui suka chuti rual chuan an hnung chia ding pasal tha ti hria tak cher ti dona cher ni silo dar hlai lap mai le mit meng fia zet mai narngul sang lampang ama ai sang hret tur chu han enin engtiang chen nge he pasal tha hian anaw te hi a hrualang le tiangai tu rau lai chuan thangzi ka chuan odam thlap hian piandeng papong lo kiang teule an ti chuan an ni po chu an tol ha hret du chawa chuta thangzi ka chuan kham sang lal dar khu ma khu le tuite kan ni e ke hi kham sang pasal tha thangzi ka kania buina zonga lokal kan ni love chuti rualin buina hen min zuani chuan pen khat point kan hnung tol don hau lowani an tidam thlapa hualnga ma chuan lo changin leithum lal hual za sela pasal tha hualnga ma kani e
buaina siam tuma helai mun hiron pan kan ni bik lova chuti rualin englai po buaina ma chon turin kanin peireng thungani aron tilet ve ngata thangji ka chuan chuti ni chuan kan tumram ve ve kan pananiang chu ahan ti ta ka chuan hualnga ma chuna lu han bu ngat pa hian niang miang khoilam pan tur ngai ni le tia zo ta ka chuan thangji ka chuan leng sir kholam pan tur kan ni e tia lo chan chuan hualnga ma min meng chu danglam ngalin khaya kan tumramain ang tlat mai ati le ta ka chuan thangji ka chulo nui sakin ani mai thei amai ro chu kan ti ture ro adang dai thesin ti pa amin mengron danglam ta chu pasal tharal tha chuan alo mu mai hau lova loin ang ta sela tian zo le chuan pian deng a chuan ani chuan kam zarem kha chu ka chan pualani aron ti chuak khau mai zong hualnga ma chuan a ma tlang wal tuai tir sain phut moi takle mel fai veng vong chu ngun zet chuan han enin a han nui deuh suka tlangwal naupang lom om takini lo hnai te a han ti chuan pian deng a po chuan pan hna in chu pasal tha chuan a beng bula hian khuanun veng zel chero se ti pa chuan a kol hnam sei ruang mai chu alo pe a chu ti pa chuan hualnga ma chuan an khonula fe ho saruak ngal ngata thian mu dan le chulai hmuna chuan pian denga pek ta kol hnam chu an chhar dan te chu thil ti tu chu leng sir pai te ho an ni nge arin thu te chu a soi chuak ta ole khati zong kha hemi thena tan chuan kan du tok le photanga zalen nadar tia kalam thin hi then khatin zalen na tianga lam turangin mintia amai ro chu mizo tong kal phunga chuan zalen ti ringot ani chuan in soi hi adika tirko pola temeu poin mi zalen kanilowem ni anti thina amai ro chu na ti belani khan zalen na zuti kherlo turani zalen na ti mai kha mizo tong kal phungani e